Hetah hetah hmana hman zana comment tu tho che kha ka nia min la hria em? Hre chiang e. A nih tak chu. I lam laia a tul avanga i tluk te kha aw in tho leh thin a khang te kha tho lo pawh ni la ka dem lo che sin. Chuan zawhna a technical line pakhat mah zaninah hian ka sawi dawn lo Lucy. Zawhna zawh che ka duh min chhang rawh aw. Awle theih tawk ka lo chhuang. Keimah min hneh bak hi tum dang i nei lo em ni? Chhan a har e. A har ka ring. Awle engpawh ni ta se zan inah hian hei khawi hmunah te pawh a nia nga tha an tih zawng hi an ding thin. An performance khami an play zawh hian an play zawh te an play lai ten an lo ding thin. Mizo hnamah chuan kut kan lo beng thin a, hnampui te chu an lo ding thin a, standing ovation te in pe thin a. Kei chu tlai khaw hnuah hian pek che ka duh a, ka ding lawk ang aw. Chuan ka din hian Enge entir i hria em? Chhe lo a entir nia. Kha tawngkam avang khan maw a loh theih lovin ka kawr hi ka phelh lawk a ngai tlat mai. Awle, Pu Mapuia kawr hma inziak hi chhiar teh ang. I hmel khan enge entir i hria em? Tha te entir tih chuang a ni Pu Mapui t-shirt hma hian. Awle, Sir, Sir Victor-a zarah hei kan tawngkam te kha mi in fiamthu mahni sen lo ngaina der tih kan hria a, chuvang chuanin hetiang hi kan thleng a ni. Engpawh ni ta sela, hmanzana ka comment atang che khan a tu kha Sunday ning ka hria, ka fate nu hian chaw chak ta lo lutuk a, a hrehawm chu ka ti khawp mai a, i ril a ṭam lo mi kan ti. Aw, i ril a ṭam lo mi kan ti a, aw a nia engmah ka chak lo a ti zel a, chuan i saw pawh hi helaiah hian ka hmu che a ni mai a, i inah chuan kan en ngai tawh lo a ni. A playback chu chutiang khawp chuan harsatna i siam tel tih hi min hriatpui la. Engpawh ni ta se, i che tha a, kan judge dangte pawn che tha an ti che a, marawh chu mi 30 inelna nei turin nia tla thei dinhmun a la ding a, mi tha tak tak i hnuan la awmin ka ring. Engpawh ni se, kan intawng leh ang tih tal min tiam la ka van ti em. Ka tiam a che. Aw, a lawmawm e. Hei kan judge dangte pawn min rem tihpui dawnin ka hria. Aw, le kan intawn lehna tur kha helai zel hi ni rawh se aw. Hmun dangah chuan lo intawng su aw. Ale Lucy, Pu Mapuia chauh ni loin Zofate thinlung hi i thatna hmangin min ti buai zel rawh aw. Kan lawm e. Chuan chuan lawk nute kan pahnih kan inbiakna hi lei theiin he kawr hi awm tawh dawn tih te kha lo hre ve reng reng dawn nia. Aw. Ale kan lawm e. Ka tawi te ka lo sawi belh zai leh lawk thei ngem aw nge hei platform tha deuh ah ti hian ka lo ding thei a ka lam dan te ka perform dan ah hianin ih ka tum tak hi ka rawn pho chhuak lo thin mai thei a chhan chu hmuh nawm tura ka inpuahchah te anih vang hian mahse sawi ve ngei ngei thin hi ka duh a chu chu ka vei zawng tawi te kan lo sawi lawk anga tuna ka thim lehna rawn kal ka nih vangin tuna Ka concept hi ih thlemna a ni a, ih umbrella ka props rawn keng khanin invenna a rawn entir a, chu chu mihring hianin first round lamah khanin harsatna atangin ah enga kan lo chhuah dan ka rawn sawi tawh a, vawinia ka performance ah chuanin ah a tirah kha chuan hlimawm lam ni tho mahse leh umbrella te nena ka rawn kal kha ka invenna a ni a. Chu chu thlemna laka ka invenna a nia, a tawpah khanin umbrella kha kan han hmang ta lova, chu chuanin mihringte hi thlemna leh harsatna kan tawh te hi keimahni mihring mizia a kan khawvel chenna lo bet ve reng a ni a. Mahse chu chu theihtawp chhuai inven kan lo tum thin a, mahse chu chu a theih reng lo a, amaherawhchu beidawng lova pen hram hram tur kan nih zia kha kha ka rawn sawi lang ve hram duh a ni. A van tha em, kan lawm tak zet zet.